Shen Qingli chu a nu leh pa boral hnuah a patea'n bumin an pawisa neih ang ang chu an chan a, chutah a unaupa chu damdawiin a awmin a taksa lamah harsatna a tawk nasa hle a. A unaupa enkawl nan leh a university kal zel theih nan theihtawpa part time job te thawkin mahni pawh inngaihtuah tha hman loin ama tawkah a buai hle a. A unaupa hospital bill chhingin damdawi in lam atangin call a dawng reng a, a pe thuai lo anih chuan damdawi in atanga pe chhuah tawh mai tur anih thu te rawn sawiin a mang ang hle. Bar pakhata waitress hna thawk a, a room pakhata a buai em em lai chuan chulai hmuna mikhual lo tak Liu Zhangde chu rawn kalin Kingli taksa chu a rawn zut a, Kingli chu phu zawkin khawih lo tura tiin a lo hmachhawn nghal. Chu pa lah chuan a hma chang tawhin a lo hmu fo tawh tih sawiin awlsam taka kaltir mai mai chu a tum lo hle a. Chutah Kingli duh lo lo tang ve bawk nen chuan intibuai chhoin Kingli chuan mahni a inven tumna lamah a bekah tak chuan beer bottle chuan a vuah a, Liu Zhengda lu pawh a thi nghal zawih zawih. Kingli chu a hlauthawng hle a, chu pa lah chu thinrim sauhin thapui chhuahin a bei leh ta nghal a. Vanneih thlak takin an rawn pawt sawn ta hlauh zawk a, an manager leh a naute chuan rawn pawt hrang dunin an manager chuan Mister Liu chu insum hram hram tura hrilhin Mister Gu sumdawnna lam be tura rawn kal a nih angin englai pawha a lo thlen theih thu a hrilh a, chutiang buaina a intat lut thei an nih rih loh thu chu a rawn hrilh. Lirjengte pawh chuan Mister Gu vang chauh chuan tun tum chu a kaltir thei ta hram a, manager nen tangkawp chuan Kingli insawifiah a tumna pawh ngaithla duh loin manager chuan a hnathawk atang chuan a ban nghal der a, a sum mamawhna sang tawh nen Kingli tan chuan a hreawm zual hle. Guard pahnihin pawn lama an theh chhuah hnu lawk chuan a piah lawkah motor rawn dingin an rama sumdawng hausa ber pawl Mister Gu Heng a lo ni reng a. Chu mai ni lo, Kingli tan phei chuan high school an kal lai atang tawh a a lo duh ruk ve thin em em kha a ni bawk. Chutah nula thianghlim ngei an zawng tih an tawng hmangah hriain zak leh inkil tawih tak chung chuan a va be ta rawi a. Amah chuan a thei thu sawiin a taksa chu hralh lo thei lo dinhmunah a ding a, an duh ang ngeiin virgin ngat a la ni bawk. Bar a thawk pakhat chuan kalsawn mai turin a rawn vin nasa hle a, Gu Heng-a secretary Lin chuan lo melh hrawkin a ngawi ta hmak. Chutah Gu Heng chuan room lamah King Li chu lo hruai hmasa turin a hrilh a. Room ah chuan vur tlakna avanga an thawmhnaw a hul that loh avang chuan Gu Heng a ta ni awm tak kamis chu a lo ha ve tawp mai a. Gu Heng a rawn let leh chuan sofa ah chuan rawn thu in King Li chu a ko a, King Li chu a zam hle. A mal chungah pawt thu in a khurh der der avang chuan a chhan a zawt a. King Li chuan engmah a ni lo tiin a vawi khatna a nih thu chu a lo sawi a, Gu Heng erawh chuan nam tho lawpin mi tumah a nawr lui ngai loh thu chu a lo sawi ve hmak. King Li pawh chuan mak a ti hle. Mahse a dinhmun nen hei lo duhthlan tur neia a inhriat miau loh vang chuan mahni intihuaisen chawpin Gu Heng a mal chungah chuan a thu leh chat a. A zam deuh mai thu sawiin Gu Heng pawh chuan a duh chu ti turin a lo hrilh ve bawk a, chutah an pahnih chuan damlai par ngei mai chu an tlan dun ta bawk. Gu Heng chuan zanlaiah pawh chuan a dang la duh belh zelin an rak dun ta hial a, Kingli harh meuh chuan Gu Heng chu a lo intifai der tawh. Kingli chuan a chhuahsan dawn chuan zak leh inthlahrung takin a pawisa hlawh chhuah tenawm tak chu loh theih lohna avang chuan a dil a. Engzat nge tia lo zawt chuan nuam ti lo tih hriat tak hian Sanga dilin Gu Heng chuan WeChat-ah add phawt tura hrilhin chumi hnuah a pek tur thu a hrilh a. Kingli chuan mak ti hle mah se a zawm ta tho a. Part time hnathawh tur a la nei avang chuan a kalsan ta phawt. Hna a thawhna hmunah chuan a nghawnga love bite Gu Heng a hnutchhiah chu a thawhpui nu in lo hmuhin a la chhai deuh titih zui a. King Li chuan phat mawi ve tum hle mah se a awisak lo bakah amah hrethiam em em tu ngaihzawng a nei thei chu lawmpuina thu a hrilh zawk a. Guheng chuan rawn text in a thil theihnghilh chu a pic nen rawn thawn in lam turin a hrilh a, Kingli pawhin a lam thuai tur thu hrilh ve nghalin Lina'n a rawn hruai tur thu Guheng chuan a lo hrilh nghal a, hnial ngaihna pawh a awm lo. Guheng awmna room a thlen chuan nuam a ti vak lo a, an pahnih cheiin an la awm zui. Guheng chuan thu turin lo hrilh mah se, a tihbuai a hlauh thu chuan lamin a theihnghilh thil chu lak a kal leh mai a tum thu a hrilh a. Guheng chuan zan lamah khan invenna a hman hauh loh thu leh doctor a hmuh a damdawi a leisak thu hrilhin Kingli chuan ngaihtuah lo tur leh damdawi chu a ei tawh thu a lo hrilh ve thung. Guheng chu rawn ding chhuak thutin a rawn pan hnai zui a, Kingli pawh tawlh hnung ve zelin bangah an innam bet ta ran mai. Kingli zam lutuk chu thawk pawh a thaw tha ngam tawh meuh lo. Eng thil nge tih a tum tih a zawt thei hram a, Guheng lah chuan zam map lo hian a hmani lama an thil tih tawh tho mawle fawh tiin a lo chhang mai a. A fawh dawn lai tak chuan Kingli chu lo thle sawnin a hmaa pawisa pawh a la pek loh thu a lo hrilh ve ta khauh a, Guheng pawh thaw hakin a inla hrang zui ve ta nghal. Kingli chuan a unaupa in in enkawlna atan a mamawh tawh em avang chuan a dil leh a, Guheng pawhin a lo pe ve nghal mai e. Chutah a thil theihnghilh lah a kal mai a tum chu rawn au zui lehin tih leh a duh em tih a rawn zawt a. Mahse Kingli tan chuan tih tawh loh zawk a that ringin a lo hnial ta thung a. Guheng chuan chutiang a nih chuan tun atang chuan a hmuh phak a rawn inlan tawh ngai lo turin a warning zui a. Kingli pawhin an intawhpalh pawhin a hel zel tur thu hrilhin a kalsan ve ta nghal. A haw kawngah chuan a thil tih lam ai mahin a unaupa tana a thil tih chuan a thinlung a luah zau zawk a. Pawisa rawn lut zat a hmuh phei chuan meng phar awkin an sawi dun ai tam daih a ni bawk nen thil awmzia zawh tumin WeChat lamah biak tum mah se amah a lo block leh daih tawh avang chuan tlang pawh a tlang thei lo. University lam rawn langin Kingli chu lehkha chhiar chung hian chhang a lo ei mawlh mawlh a, a roommate Yu Yan chuan lo ko vakin chhang mai mai a lo ei chu ei tawh lo tura hrilhin ei tur tha zawk a lo ken thlap. Kingli chuan inthlahrung takin lak loh tum mah se a pe lui ve deuh tlat thung a, Yan Yan chuan Tunge kan university lo kal i hria em tiin Kingli rin loh tak maiin Guheng a nih thu a sawi ta mai a, Kingli pawh a phu zawk nghe nghe. An rama IT industry lian ber neitu pa a ni bawk a, stage a Su Miaoin-in pangpar a pek dan te a hmu a, an chhuah dun tak thu te sawiin mipa ho ler zia a sawi kai zui nek. Chumi hnuah building lama an awm hnu chuan Guheng-a'n Su Miaoin a lo thlah chu an hmu leh ta ngei a, Su Miaoin-i thil khai lah chu WeChat lama a sawi danin software thi ngat million tam tak hu lai a la ni zui a. Kengli chuan mak tak maiin Guheng leh a chheh vela hmeichhe awmte chu a thik ta riau a, a ti lang lo mai mai. A phone chu rawn rihin Kingyan club lian takah cello tum turin An rawn sawm hlauh mai a, a hlawh tur pawh a tha thawkhat bawk a, a lo aw nghal vat. An inbiakna an tih tawp hnu chuan a thiannu chu a hrilh ve a, an hlim dunin Ian Ian erawh chuan amah chauh a ni dawn nen fimkhur hle tura chahin invenna tur a pek tur thu a hrilh thlap. Kingli pawh chu an club kalna tur Kingian a thlen chuan an manager chuan a hlawh tur a lo pe nghal a, tha taka tum tura fuiin a hnathawh loh hunah chuan hmun danga kal kual vak lo turin a hrilh bawk a, a bik takin second floor lamah chuan chho lo turin a hrilh. Kingli restroom lama a kal zo let lehlam chu Liu Zhangde te nen khan an intawng ta hlauh mai a. Mahse tihpalh ni loin Liu Zhangde tan erawh a lawmawm hle a, Kingli a lu a vawtu thisen chhuahtu ngei laka phuba lak chak a, za zek zek a ni bawk a. Kingli chuan a thil tih kha a tum reng vang ni lo a nih thu sawiin hrehawm ti hle mahse eng atan teh chiam an ngai lo. A rulh let ngei a ngaih tur thu sawiin bangah chuan a dang bet deuh tlat a. Kingli chuan police hnenah a hrilh tur thu te sawi ve mah se nasa tak a nuih sawiin police chuan an man em an en dawn ami te a lo ti kual vel a. Nasa taka inchai zuiin Liu Jiangde chuan a virginity chu laksak ngei a tum a. Nasa taka Kingli chu lo talin engtin tin emaw tlan chhuak thei mah se Chemteia a rawn tin takah chuan a ding chawt. Tah leh ngamna chi pawh a ni lo. Chutah a naute chu room lama hruai tura hrilhin pawn lamah an zui chhuak a. Kingli chuan invenna atana ian ian pek ngei mai chuan an inrin loh lai taka an mitah chuan kah sakin engtin tin emaw a tal chhuak thei hram a. Mang ang taka tlan chhuakin Liu Jiangde naute chuan an rawn um bawk a, thui pawh a tlan hma chuan an rawn man bet leh ta. An piah lawkah chuan midang kal thawm hre zuiin Gu Heng leh a naute ngei mai chu an rawn lang zui a, Liu Jiangde naute chuan rang taka a hmui chu hup ve sakin Gu Heng kawng an lo dal vang chuan ngaihdam an dil mawlh mawlh a. Kingli-in Gu Heng a ni tih a hriat chuan a theih tawpin tanpuina ngen lo tum ve mah se a hneh ngang si lo. Lin chuan Gu Heng hnenah chuan Miss Shen ang a tih thu hrilh ve bawk mah se Gu Heng chuan amah a nih zia a taksa te chuan a hre chiang a, mahse amah Kingli ngeiin induh taka an inhmuh leh pawhin A peh hel zel tur thu a sawi khum ngat kha a ni bawk a, puih tum ta lo chuan a kal pel ta ngawt. Mahse thui a kal hma chuan Kingli chu engtin tin emaw rawn tlan chhuakin Guheng kut vuana a kianga rawn chhing thi hnawkin an kianga kal a duh loh thu leh Khawngaih a tanpui turin a rawn ngen ta rawi a, a mang ang bawk nen zah pawh a dawn zo tawh lo. Gu Heng chuan chutiang a ti a nih chuan enge a pek let ang tiin a zawt ta khauh a, Kingli pawhin enge a lak atang chuan a duh tih chu a lo zawt ve nghal. Chutah Gu Heng chuan a naute chu signal zauhin Lao Zhangde naute chu an chingfel zui ta nghal a. Ani erawhin Kingli chu hruaiin a room luah lamah chuan a kalpui ta thung. Room an thlen chuan engtia damdawi in a awm a, a chunga thil thleng awm dan te chu a zawt chiang a. Liu Zhangde nen an intawn dan leh kut a thlak dan te pawh zep hauh loin a hrilh vek bawk a, hlauhna nen a khur der der mai. Pawisa a mamawh viau em ni tih Gu Heng chuan lo zawt lehin part time job meuh han thawk leh ta chu a tan thawk turin a sawm zui a. A hma a pawisa a pek pe let si a, chutiang mai mai a thawk chu a en liam thei lo. Mahse Kingli erawhin Taksa lama sum thawh chhuah chu tih loh hram a tum tawh a, a inrin loh lai remchang a la a, Kingli a fawh leh tak ngatah phei chuan an boruak a sosang hle a, Kingli duh lo talna bawk nen a hmuiah a sehsak hnuah a inla hrang thei ta chauh. Kingli chuan chap lek lek chuan khatiang thil vawi khat a tih pawh tihnak a laiin tiin tih nawn leh a tum tawh lo hle a. Linan a rawn koh takah chuan khawiah mah lo kal lo tura hrilhin meeting nei turin a chhuahsan ta nghal a. Linan Gu Heng a hmuh chuan a hmui thi chu a lo hrilh vat a, Gu Heng pawh chuan tuai zauhin engmah pawh a sawi chuang lo. An sumdawnna lama tel ve pakhat Liu Jiangdeia'n hmuh tuma a nghah reng tawh thu hrilhin chu hming a hriat chuan Gu Heng chu a meng no lo hle a, hmu turin a kal zui nghal. An inhmuhna hmun tur a thlen chuan Jiangdei chuan chibai tumin a rawn ding vat a, mahse Gu Heng chuan hmu lo ang maia kal pelin a thu zui hmak. Chutah Zhangde chuan rawn pan hnai leh thuaiin a sumdawnna huang chhungah engtia reng nge a awm tawh tih te zawtin a thil tih tur ruahmanna tharah chuan sum lama tanpuina a rawn beisei ve a lo ni a. Partner angin ti hmasa mah se Gu Heng a ngawih reng takah chuan Eight-two angin a ti leh a, a la duh chuang lo. Nine-one ang tal pawn ti mah se Gu Heng chuan a meizial zuk lai chu pak khu luiin a tho chhuak zui a. Lin hnenah chuan engkim chingfel tura hrilhin a kalsan daih a, puih a tum loh hmel khawp mai. Zhangde chuan Li hnenah rang takin khatia a laka Gu Heng awm dan chu zawtin a hrethiam lo hle a. Lin chuan a khawih lo tur mi a khawih thu lo hrilh hmukin Zhangde chuan a ngaihtuah let nghal a. King Li a hrechhuak nghal zawk a, Kha hmeichhia kha em ni? Gu Heng a nula em ni? tiin a zawt nghal chul. Gu Heng leh King Li te pawh Gu Heng a motor ah chuan chuangin. Kingli chuan inthiam lo tak hian a tanpuina avanga lawmthu sawi pah siin a hmui a tihpem sak avang chuan a inthiam lo bawk nen ngaihdam a dil ve thung a. Gu Heng chuan engah mah a lo ngai lo hlauh zawk a, chutah box pakhat hi a seat bulah chuan hmuhin Miauin a pek bawm ang chiah kha a ni a, a thiannu Yan Yan ngei pawhin million tam tak man thi tia a sawi ngei mai kha A la duh loh zet nangin Gu Heng chuan mi motor ah a chuang tawh a ti rawh an tih chu zawm mai turin a lo hrilh ve thung. Motor a an haw kawngah chuan Kingli chuan an university a mi nau a tih tlak avanga dam lo ta an awm thu hrilhin Gu Heng-a chu a hriselna te a tha em tih a zawt a. Gu Heng chuan doctor hnenah in check up a duh em ni tih lo zawtin a hriselna a tha vak lo a nih a ring a, Kingli erawh chuan tlawmah la ve deuhin a tha thu chu a lo sawi pawr hle. University lama an dorm kawt thleng thlahin Kingli pawhin a kal dawn chuan a thlah avangin lawmthu a hrilh ve thlap a. Gu Heng chuan Jangde ang mipa a hmu leh a nih chuan beng hrep zel tura hrilhin police emaw amah pawh a hrilh theih thu a hrilh a, an inthlah zui ta bawk. Lin hnenah chuan Gu Heng chuan damlo tih lam vel kha eng nge maw awmzia ni tiin a zawt a, Lin chuan Miss Shen Qingli chuan hriatsual a nei a nih a rin thu lo hrilh ve thungin Gu Henga'n zawhna mitmenga a melh takah chuan an piin Su Miauin a koh chuma a thil pek chungchang leh an thlah haw vel te kha hriain chumi avang a nih chu a ring ber a. Su Miauin chungchang pawh lo chhui chiangin Junior a nih atanga University a kal hnuin bialpa pakua lai a nei tawh tih an hre chhuak a. Gu Heng chuan an mamawh tawh loh tur thu lo hrilhin Lin chuan mak ti tak a melhin Miss Shen chu Madam hmu turin a hruai dawn em ni tiin a lo zawt vat. A tuk lamah chuan sawrkar hospital lamah an in check up ta ngei a, an hriselna pawh a lo tha dun hle. Nurse chuan an inneih hma a in check up dun ang kha an ni emaw tiin a pasal tu hrisel that zia chu a lo hrilh vel a, Kingli zak chu a sen deuh awp awp mai. Pawna an chhuah hnu chuan Gu Heng chuan message a thawn theih lohna chu hmuhin a block em ni tiin a zawt fuk a, Kingli chuan amah zawkin a block hmasak thu lo sawiin Gu Heng chuan add leh rang turin a hrilh a, Kingli chuan an inbe ngai pawh a ni lo a, a ngai kher lo ti mah se hetiang hi em ni min rulh lehna tur a lo tih hmak takah chuan a add leh ta nge nge. Lin pawh rawn lang lehin motor an peih tawh thu a rawn hrilh a, Gu Heng chuan lo signal zauhin a hrethiam lo hle a. Mahse Kingli lama kawh hmuh takah chuan rang takin an ruala kal ve turin Lin zawk chuan a sawm a, mahse Kingli zawk chuan an hruai lui ang tih hlau ang mai chuan taxi a lak theih thu sawiin a kalsan nal nal. Lin chuan Gu Heng hnenah chuan private doctor pawh a nei reng a. Tinge sawrkar hospital kher in check up nan a thlan tih chu a zawt a, Kingli rin ngam a nih thu in a lo chhang mai. A rilrua pek ṭan zia pawh Lin chuan a hai lo. Ianian chuan Kingli dorm a lo let a hmuh chuan lo pan thuaiin a lo ngaihtuah em em a. Kingli erawhin thawveng tak hian a thil lei sak te chu pein an in dun a, Ianian chuan fimkhur tura chah mawlh mawlh rengin an hotute thusawi a lo hria a, class a chawl rih dawn em ni tih chu a zawt chiang a, Kingli chuan a unaupa hospital bill a pe fel vek tawh a, awmna tur hmun pawh a hmuh tawh thu leh lehkha tih fel chiah a ngaihtuah avangin a insawn chhuah thuai tur thu a hrilh a. Lehkha zir turin a pawisa neiin a tlin tawh rih miau lo a ni. Ianian pawh chu a lungngai hle a, Kingli zawk erawhin a eng zawngin thil a thlir thiam hle thung. Kingli pawh a inluah awm hnu chuan zankhat Gu Heng chuan a rawn be hlawl a, hreh tak a lahin khawnge a awm a rawn zawt. In a luah thu a lo sawi chuan a dah leh mai a, chumi hnu rei vak loah a mut dawn tawhah chuan rawn be lehin inhnuai a rawn chhuk turin a rawn hrilh ta mai. Kingli chuan mak ti taka mengin rang takin a kal ve nghal. Gu Heng motor chu a lo awm ngei a, motor atanga a piah deuhah Lin pawh lo dingin motor chhung lama Gu Heng a thut avang chuan Kingli pawh be turin a thu lut ve nghal a. Gu Heng lo indawm reng a hmuh chuan zu a inem ni tih a zawt nghal. Gu Heng pawhin a thawhpuite nen tlem an inthu a lo hrilh ve mai a. A lu a na nih chuan a hmehsak tur thu hrilhin Gu Heng pawh a lo indawh nghal zat. A lu a hmehsak lai chuan engvangin nge chulai hmunah chuan a awm tih Gu Heng chuan zawt hmasa berin school lam chu a chawl rih thu a lo sawi mai a, tuition fee pek tur a nei tawh rih loh thu a hrilh bawk a, a theih veleh a zawm leh mai tur thu a hrilh. Gu Heng chuan, Chuvang em ni? A hma a thil tih ang kha a tih tak tia zawtin Kingli chu a zakin a inthlahrung hle a. A mipa lo duh ruk ve em em kha zan khat atan a taksa hralhna pa a ni miau si a. A zawng zawng chu a nih loh thuin a lo chhang ta ngawt. Chutia a lu a hmehsak lai reng chuan bra a ha lo em ni tih chu a rawn zawt leh thut a. Rang lutuk a Kingli chu thu sawn dawrin a inher hmak a. Zak lutukin a hak thu chu a sawi ve. Mahse Gu Heng chuan, Min nek a, i ha lo tih ka hria, a lo ti ve tlat si. Kingli pawh chuan nuam ti lo tak chung chuan a mu dawn tawh a, a lo koh thut thu leh mu tur mai a nih vangin a hak loh thu hrilhin mutna a hak chu a that loh thu te a sawi niah niah a. A inrin hma chuan Gu Heng chuan a lama lo pawt hnai dawrin a hmuiah chuan a fawhsak leh ta pek a. Kingli chu a chang ve nasa hle. A thlah hnu chuan amah hmu turin nge mutpui turin a lo kal tih zawt hmiahin an inkarah chutiang chu a thlen thei tawh loh thu a hrilh a. A ni lo anih chuan vawikhat mah an inhmuh tawh loh tur thu hrilhin Guheng pawh thaw hawkin motor atanga chhuak turin a hrilh ta ngawt. Motor a an tlan liam hnu thleng chuan Kingli chuan a thlir vang vang a, hmeichhe pakhat ve mai a ni a, a mipa duh em em ni mah se ani chuan a lak atanga beisei a nei avang chauh a panah ngaiin chutiang thil chu tihsak a duh si lo. A tuk lamah Kingli chuan hna zawng lehin golf khelhna hmunah a hmu leh a, A lawm hle. A thiannu Ian Ian chuan rawn be hlawlhin pawisa vangin a zir zawm thei lo a ti emaw a tih thu rawn hrilhin mahse a tuition fee tur Ian Singhnih chu a pek vek tawh thu a rawn sawi ta mai a. Kingli chuan mak a tiin a ni lo ang lo ti mahse Ian Ian chuan a chiang hle thung a. A buai thu sawiin a dah san ta tawp. Chutah a rilruah mi pakhat chiah lo lutin hreh tak chung chuan a be ta nge nge. Gu Heng chuan a lak rual rualin a tuition fee a pek sak em ni tih chu a zawt nghal a. Gu Heng chuan zirlai a nih chuan nasa taka lehkha zir mai tur a nih thu lo hrilh zekin thil danga inhmang buai hauh lo turin a hrilh khur khur a. A hmelthat avang ringawt chuan a duh duh ti kual tur a nih loh thu hrilhin a dam lo a nih chuan tuman an tanpui loh tur thu a rawn hrilh. Kingli chuan chutianga ti vak vak turin a thiante pawh a nih loh thu hrilhin Gu Heng chuan lehkha zira hnathawk kual tawh hauh lo turin a hrilh ve thung a. A nih loh chuan khawi atang pawn a rawn hruai chhuah hreh dawn loh thu sawiin Kingli erawhin lehkha zirna hun a neih loh thu leh pawisa chu la let leh tura hrilhin a nih loh chuan engmah lo mai bak a nih dawn loh thu a lo hrilh ve thung a. Gu Henga'n a chhan hma chuan Kingli chuan phone kal tlang chuan hmeichhe ṭe ṭhat ṭhat thawm a hre ta mai a. Gu Heng chuan hmeichhe awmpui mek a neih ah ngaiin a ngaihtuah tak tak lo tiin thinrim tak chuan phone chu a dah nghal hmak.